ole tun tuma chuan Google Translate mandan TOEFL level ti kan han tum dona e thil hi mitam tak chuan an hreto mai theya amaro chu hrelo po tam tak kan om ve thawni chung ho tan chuan e kan han buat soi don ani a atangkai khop mai he thil hi kima pon ka phang na sa khop maya abik takin English a hian ka phang na sa a hrelo tam tak kan hi awangin min puina sa khop mai nang ni po in tangkai pui ve ngai kha kan han be sei de ulaka kan ti dan hungun tawin in lo thir don nia an pakhat na chuan in phone han open ta a camera lemte mic lemte Google sign te alom tlar ta ni heng ho jinga hian camera hi in tik don ani hi in tik photanga ti chuan camera kha aron lang don ni chu chuan adot le chuan translate ti kha velam sir bera khan in click le anga achunga hian English ti le mizo ti hi alom ta ni chuan chumizawa chuan hei hi in phone a khan omsa lo chuan English in lu tanga chuan ta khan select tur chi hrang hrang kha a om ta ni French strong te Chinese ti te Burma ti te atam Spain an kim tilde atam German Japan ti velte heng zong zong hi om vekani kha in du kha in select to me doni tuma chuan English big hi kan ti tu ani wangin English a kan click ta a chuan dinglama hian mizo ti om le ta ni ta hian mizo kan ni awang khan kha English kha mizo tonga le kan do awang khan mizo kan click le ani chuan chumizo chuan phone ami hi ka ti chin don hi ku sap tong vekani a tu chu mizo tongin kan chiar ani ku sap tong vekani ku sap tong vekani a ku sap tong ku kan translate chuan mizo vekin tani kan man thiamang chumo chuan pakhat le chuan gallery a te phone a te po sap tong tam tak kha ron thon theini tin kan the thim lo te kan lo screenshot ta a chungmi po chu ti kan tianga elampang a thua hin tam tak khom ta ni pakhat kan click zewanga ku translate lo ka chuan khukun ta ni khu kan translate lo ta a chuan translate ta kan kal le ta a chuan mizo tong vek khan iduang to ka fi khan I chiar thei to don ani hei hi apoi ma khop maya English kan thrit thim lo te po midang zo boi ngai la win keima ni ngein kan phone atang nge hian a thei ve to ni ti kha a hre sar taila a tha ange tin phone ain ang lova phone tam tak ta chuan om sa te oma tin om sa lo po a om nual boka in phone a alo om sa lo ani po in ti dan kha ain zo zel thei ta a e thil koron bon soi hi ka thiam em awang ron ti ka ni lova a then ka ten in hlok pui thei ka kan be sei ve du laka chu wang ron bon soi chukan ni a riat thiam lo in nei chuan kan thiam ang te kan in hriat zer tura ngai te la a tha nge ole tuna chuan Hindi mizo tongin kan le don ani kan ti la chinang ku Hindi vek khani a ku Hindi a khu mizawin kan translate on ni Hindi kha mizo tongin thiwan kan chiar le thei ta ni chu rathakop mai chuan ti chuan eng tong po kha
kan mi translate na khan an tong kha om to pot chuan mizo tongin kan let thei zel to don ani kha ino tong ka pui ve ngai don nia